Snake repellent chungchang a Mizo tawng chuan rul hlauh a ni mai a, rim rul hlauh tur rimna deuh huana han kah tur te hi a awm em tih hi zawhna hi tam thin a. Zawhna tam ber pawl pawh tih theih anga rul hlauh min rawn zawh thi maw? Ih kha kha han chhang dawn ila. Helaiah chuanin tak tak hianin huan velah rul hlo atan DDT kan tih ang chi han phul te leh emaw tunhma chuan kan Mizo Phenyl te. Aw pi leh pute chuan thlam bul hnaihah sawhthing han ching kual ila rul an lo kal duh lo tih ang chi vel kha sawi hi awm thin a mahse a lo ni tak tak lem lo a ni tih kha kan hre tlang theuh tawhin a rinawm a. Chuanin tunah hianin Defence Research Development Organisation, Ministry of Defence, Government of India hnuaiah hian project pakhat kal lai a awm a. Tah chuanin kan hriatthiam theih dan tur awlsam zawhin sawi ta ila, sipai te chu ramhnuaiah te camp te an nei thin ta tikhan ral do leh khatiang ni lem lo a, rul chuk avanga nunna chan tam tak an awm thin avang khanin an ngai pawimawh em em a he thil a hi. Chu chu anmahni hianin khatiang rul hlo a kha an rawn siam a ni. Tichuanin khang kha hna thawk tak tak nge tak tak lo tih enfiah turin Mizoram University lampang khan rawn dawr ta tah chuan Professor HDA hi Principal Investigator niin he project hi kalpui mek a ni a. He enchhinna hi a kal chho zel anga tikhan an thil siam kha rul in lo haw tak tak em, an ngaithei lo tak tak em tih finfiahna tur khan project kal lai mek a awm a hei tunah chuanin Thil la kal chho zel tur ania sawi thui theih vak rih a la awm rih lo. Project kal lai mek a ni e he thil hi. Reticulated python rulpui kan tih ho kha Mizoramah hian a la awm em? A rem tawh em ni? Mizoram a awm sa an ni reng em? Tih te kha zawhna kha a awm ta. A kha insawi leh teh ang. Ngaw rawh. Nangmah khan sawi phawt teh. Chuan mahni lawka kan experience nen khanin chung a sawi chhunzawm dawn nia. Aw Mizoramah hian an awm ngei a, amaherawh chu hmun Mizoram hmun dang han ti mai ila hmar lamah te chhak leh thlangah te hian hmuh an ni tam lutuk lo va, chhim lamah erawh sa chuanin hmuh a ni thin a ni. Ih an hmu nual tawh a, hmang kum atangin Mizoram a awm sa an ni a, import an ni lo, lak luh an ni lo. Chuan mahni palak kan va kal pawh khan hmuh kan tum ruh hle a, amaherawh chu kan hmu thei lo a. Kan haw hnu lawk a tuk hnihna vel angah khanin Facebook ah khan lo post leh nghal ta. Khang te kha ih kan sawi belh duh chu Mizoram ah hian data mumal tak ih kan la nei lo a ni, reticulated python hi a awm tih hre mai ila, thlalak te chu nei mai ila khami ih data mumal tak kha neih a la ni lo va. Chuang chuanin khami neihna tur khanin a specimen ah kha kan mamawh em em a ni. Ka thiante sawi sawi belh duh nei chuan han sawi belh sela. Nia ka tah khanin tian Facebook te leh a thil hrang hrang social media tin khaikhawm tawp ta ila an thah te leh khatiang an lo man thlalak te kha hmuh tur hi awm leh zauh zauh thin a. Amaherawhchu an awmna hmun khatiang kan hmuh ho hi va hla tak tak thui fe fe kal ngai thin te kha a nih thin avang leh motor luh mang lohna te a nih thin avang khanin duh angin khang kha kan va nang ching thei thin lo a ti mai teh ang. Tah chuanin kan han buaipui viau thin a mahsela kan tum hun lai hian kan kal eng emaw ni remchan lohna te leh tiang kha a awm thin avang khanin mumal taka thla han lak a an che lai vel te leh khatiang video han cover na hun hi kan nei lo ta. Tunah pawh hianin a awmna lai thin an sawiah chuan kal leh ngei chu kan tum a, Pathian zara kan dam chuan engtik nia emaw kan va kal avang khanin khatianga thil dang va tih tum kan ni lem lo a, khawvel pum huap pawha thil hlu ti mai ang, thil vang aw an nih avang hianin mumal taka thla lak te nei a, chuan anmahni kha eng nge ni an che vel te tikhan uluk deuh vetin va cover ta ila tah khanin. Hetiang thil hlu tuk hi Mizoram hianin kan lo kawl ve a ni e tih pawh sawi kan duh ber a nia. Khami a lo hmu thin te nen pawh khanin kan thawh ho thiam a ngai ni. I min lo duhsak ve teh u. I document kan neih ngei theih nan khan i kan induhsak tawn hi ngai ve a ni. Aw khalai kha kan han a lo hmu thin te leh awmna chin hria khatiang hre chiang te kha chuanin min lo duhsak ve ro tih kha kan han ngen pah duh cheu a ni. Bakah khami Reticulated phei kha chu golden head maw a lu a lu rang ka chak rawng ang chi vang mawi hlu lutuk a nia. Sawi tur pawimawh deuh mai a awm leh ta, saphai chungchang tho. Reticulated ni lo Burmese python kan tih te hrang hrang kha. Saphai hi mimalin a khawi khawi an awm leh zeuh thin a, hei hi dan kalh a ni em? Phalna hi neih theih chu nia, amaherawhchu an ka thiante pawn an rawn sawi belh ang a, hma kan sawi tawh angin iguana chungchangah pawh nungcha dang la lut tur te pawn license neih theih a ni, phalna neih theih a ni a, buaipui tur hrang hrang a awm. Amaherawhchu Mizorama hetiang anga nungcha khawi Savawm te, saza te, saphai rul hrang hrang pawh ni sela, phalna neia khawia vul hi chu an awm meuh em aw ka ti. An pe chhuak kher lo ang, mahse sawi leh sawi hnu chutiangin dan kha strict taka kalpui kha a ni lo ta Mizoramah chuan duh duh hian kan lo khawi a, kan lo vulh ve a ni ta. Saphai te ngat phei te chu Wildlife Protection Act ah khan Schedule One an nia. A hlut danin a a humhalh khauh ber zinga mi man ringawt pawh phal loh khawi leh vulh chu sawi loh maw, man ringawt pawh phal loh ang kha nia dan kalh a ni, phalna nei chu kan awm ka ring lo, ka ka sawi dik lo mai thei mahse a dik mai thei. Dan kalh a ni. Chuanin saphai chungchangah hianin hei saphai ham te an ti a, Ih an thih dawn hnaiah te mihring tak tana tha lo hlauhawm tak mai ih rawn thaw chhuak thin an tin saphaiin a ham tawh chu an dur pet tup a tih te khatiang kha thil hi a tam em em mai a ni. Amaherawhchu ih keimah experience atang chuan han sawi dawn ta ila saphai ham ham kan tih te pawh khatiang mihring tana boruak tha lo pe chhuak thin te nih chuanin kan dam tawh hlawm lo ang a te ka ti a. Ei a mak a mak Mizo te chauh hianin kan sawi bik lo hi i sap film lar enge Jungle Book a mi kha. Aw kha tah te pawh khan. Ai kaih ang chi te kha aw. Ai kaih te khatiang kha sawi hi awm tlat mai a. Tlat a mak a mak ve khawp mai. Nia ka la tawng lo a, amaherawh chu ka hriat chian em em pakhat chu thil thil hi a dik lo hi kan rawn ti buaih buaih lo nia. Ka hriat chian em em pakhat chu Synod High School kan kal lai hianin khang hun lai chuan chhunah canteen vel la awm lo, inah kan haw chaw kan ei thin ta, chaw kan bar a kan kal leh thin ta a ni chhun chawlhah khan. Kan kal leh lam kha ka thianpa nen hian kan kal a ni. Rul hi hei rawng chi hrang hrang hi a lo inkap chhuak a ni. Arte khan an lo bawm a nih chu, an lo um sap sap a nih chu kawngpuiah khan maw. Chuan a mawi hi kan ti lutuk a ni. Mahsela Arte kha ei ang tih ka hlauh vangin brick bung hian ka zu vawm ta ni. Ka vawm ṭhelh a, chuanin a tleng liam tur khan meiah ka vuan a, metal ah khan ka vaw ta ni. A thih hnu kha chuan khami rawng mawi deuh kha reh ta duak a nih chu. Mahse tun hnu hian ka tawng leh ta miah lo hi ka sawi lang ngai lo ta ni. Ai, ka zawh duh che chu tun hnuah hian tian rul tam tak i hmu ta. Enge eng ber hi nge nia i ngaih theih deuh? Kha rul nghawng sen a ni tih chu ka hria. A chhan chu a thih hnu khan khami kha a reh ta duak a nih chu. Mahsela tun hnuaiin rul nghawng sen hi ti khawp hian ka hmu hnem a, ka man hnem a, khatiang kha ka tawng leh ta miah bawk si lo a. I enge niang ka sawi thiam dan chuanin Kan rilruah hianin thil dik zat lo kan intuh nasat lutuk avang te pawh hianin kan thil va hmuh hi a tak tak a kan hmuh ni mahse danglam thei chin hi awmin ka hria. Kan rilru kha engkim min kaihruaitu nih tawh avangin maw tina kha ka sawi fo thin kha tunah te pawh pual reng ah kan han kal a, Tuirial Hydel Project tui khuah zau lutuk mai hnim chher chhur te kan han pal tlang a, anaconda awm duh hmel te kan han ti, tui kan han cheng a, Kan ke lamah min lo pat tlum daih mai anga tih te kan ngaihtuahna khan min hruai ta a ni. Kan ngaihtuahna zel hi nia kan min ti dawihtu hi. Kha kha vang khanin thil pawh hi kan va hmuh sual phah thinin ka hria a ni. Khati ang rawng mawi deuh deuh chhuah thin tih te pawh kha ka hmuh ang kha ih a chhan chu mi ih ka thianpa nen kan hmu ngei a ni. Ka chiang lutuk mahse tun hnu hian ka tawn leh tak miah loh avang hian Ka sawi chhuak ngai lo a, in bulah pawh ka vawi khat sawi na a ni hial ang. Mahse kan hmu ngei bawk sia. Chumi ah chuanin khami enge saphai ai kaih kan tih ang chi te pawh kha ka la tawn lo vang sawi fiah dan chu ka thiam lo a, amaherawh chu hetah enge maw boruak hi chu awm a awm ve emaw ni aw tih hi chu ka nei. Ka sawi fiah thiam lo. An pumrua te lo len a, lo lutukna lamah khanin khatiang kha chu thil awm thei ve te pawh chu ni maithei a, kha lampang kha chu la dai loh ram hi chu Kei chu ka sawi huai vak ngam lo a. Ka sawi huai vak lo a, tin thelai kan zeh duh chu i mahni te pawn ramhnuai kan riak ta. Ramhuai te chu Bible ah ngei pawh kan hmu a, Lal Isua pawn a hnawt chhuak a, vawkkaw chhungah te a luh tir a, a awm ngei tih chu chiang a, mahsela ka va tawng lo tin va zawn va zawn chiah pawhin ka ngai lem lo a, ka va hlau hran pa ni lo a, ih amaherawh chu an awm lo hi ka ti hran chung lo. Khalaiah khan helaiah pawh Saphai chungchangah te pawh kha hetah pawh Jungle Book movie te pawh an rawn sawi lang ta, ih ka la tawn lo vangin ka hre lo a, mahse tawng turin ka va cho kher lo. Sawi leh sawi hnu. Hetia zawhna chhanna kan siam te pawh hi kan hre vek e kan tih vang a ni lo a, inhriat loh kha kan lo hriat takin tiin chhanna rawn siam kha kan tum kha a ni mai ta, heng ai kaih te khatiang pawh kha tumah kan la tawng lo a, kan tawn loh vang khan a awm lo kan ti ngawt thei lo a, a awm tih pawh kha kan sawi ngam chuang lo a, khalai kha chu la hmuh chhuah loh nakinah finfiah hun te a la awm mai thei asin. Nge awm thei mai thei. Tin khalai khan kan sawi zau duh chu maw? Sawi sawi zau duh an sawi belh duh ka nei ta a ni. Mi pathum vel lai hnen atang hian in rul pui ludin an tihna chhan hi rul tak tak atang hian an inti ta a ni. Mahse ka la proof thei lo ta a ni. Rul te hian lo mu thlu ve thin a, kawngpuiah hianin vawi khat chu a lo bawk zar mai a ti rul hi. Chuan a bulah hian ka va tum a ti kan au nghek mai chu. Rul kha in hei in rul pui lu din zawk mai a ti. Ha mi pathum velin an hria rul pui lu din tih lo chhuahna chhan hi an ti ve tlat ta a ni. A a ni lo kan tih sak miah lo ama erawh chu keini chuan kan tawng lo ta. Rul hi tih thaih tur hi ka zawng thin a ni. Ka tum ngawt a vang khawp mai a. In rulpui lu ding ngei se video in cover ngei ila ka duh ta a ni, mahsela a vang khawp mai kan la tawng fuh mai. Mahse rulpui an nih loh chuan an thei ve ngawt dawn ni. Ai rul hrang hrang an sawi dan kha chuan maw rul hrang hrang kha lo ni ta. An a sawitu kha mi hrang an ni bawk ta, mi hrang hrang lo kha tiang kha. Chuanin hei chu tawi teng keimah ka chhang mai dawn mawn le tlubing chungchang hi le. In chhang ve duh em? Ai, duh lo. Tlubing nge tlubing? Tlubing. Tlubing. Tlubing tiin ka hria kei chu. Tlubing tiin ka hria aw. Ah, ka engpawh ni se. Engpawh ni se tlubing hi keini generation ah chuanin hmuh tur a awm tawh lo ti mai ila fiah in ka hria. Nia. I mi mi hmuh kha a dik lo kan va tih sak lam ni loin i khatiang ang khi chu tun laiah chuan hmuh tur a awm tawh rih lo ti mai ang aw. Kan hmu ngai lo. A chanchin an sawi te chu Inhriat ah leh kan hriat ang kha in inang vek. Khalai kha tikhan sawi ta mai la fel faiin ka hria. Rul tur insiam leh dan a nei tur an chuk hian an tur an hmang zo vek em? An tur venom extraction in tih hianin an tur in la zo vek thin em? Tih te kha ang aw kha han sawi leh teh ang. Nia, pawimawh khaw mai zawn a pawh tam thin a. Nichinah khan Michael khan a sawi nual tawh a, hei chil bawm kan eng deuh khanin an tur bawm kha a awm ve a, mihring pawhin chil kan chhak a, thil kan lem nan thil kan ka kan thil ei te thial zawk nan kan hmang a, khatiang deuh khan rul tur pawh kha vawi khat a lak zawh vek thei lo a rawn awm leh zel a. A nei tur an chuk nan hian an hmang zo vek thin em tih te i hmanah Pu Vana channel ah khan Professor HC te ho khan i an sawi tawh ta. A nei tur ni lo atan chuan an tur hi inren i an ui ve lutuk tih te kha an sawi ta khan kha i min lo sawi zau sak an ti ta. Khalai kha in sawi lawk teh ang. An dam khaw chhuahna tan liau liau an ei tur hmelma laka inven nan leh kha an in lo vang khanin vawi khat a an tur hman hian insiam leh turin hun a duh nasa em em a, chuvang chuanin mi an chuk hi mi chuk hi an hreh tih kha chinah chawngkawr chungchangah paw'n kan sawi tawh a, chawzawn nan an hman ve ber a nia, chuvang chuan a na zawkah chuanin chawngkawr pawn mi an chuk pawn ka ang kher loin va tih theih nan khabe te an khawng thin kan ti ta. Taxi driver ang deuh an nih chu. Nupui fanau chawm nan taxi khalh a, petrol petrol kha ui em em a ni. Petrol kha taxi ka khalh ve thin nge pawh petrol ren hi na deuh a nia. Khatiang deuh kha ni mai a. Umm chuanin a dawt leh ang kal ang. An tur an hmang zo vek em tih kha chu hriat a har khawp mai a. An vun in a tuam vek a, an tur bawm ang a. A zuk darthlalang chhan a, thil zuk en ang ngawt kha a ni lo a. Hriat a har aw hriat a har khawp mai a, mahse an thil an ei tur an chuk tur a zirin an tur pek chhuah ngai zat a kha chu an hre em em a ni rul hian tah khan a ai tam han hman vak te kha ah an ui ve a an hreh ve a chuvang chuanin ah an pe chhuak zo lo kha chuan a rinawm a chuan hei venom extraction kha sawi zawi pawh rawh man tur te pawh kan han la chhuak ta ah. A venom gland te nen kan han hmet sawr a, a tur awm zawng zawng kha pek chhuah kha kan tum a ni. Mahse eng ang pawn ti hmet mah ila a rul ina ih a pek chhuah duh tawh loh a kha chu a zuk tih luih theih tawh lo a ni. Chuan ih entir nan lo la chhuak zo vek ta ila tih hi engtik chhungin nge a tur kha a insiam leh tih hi India rama a thiam filawr Hemi rul lama buaipui te pawh hi ka zawt nasa khawp mai a, tumah mumal takin min chhang fak thei lo a, sawi leh sawi hnu kan zuk hmu thei si lo a, mahse mihring emaw hei lethal dose an tia mihring te thih theihna tur khawp ang zat siam leh tur hi chuanin minute rei lo te chhung bak a ngai lo tih hi min chhan dan tlangpui a nia, ka han sawi ve zuai ni chu. Chulai chuan pawimawh deuh chu rul an hriselna te pawh a pawimawh ve ta a ni. Engtin a ni rul Ei tur tha tak ei char char kha an ven venom extraction ti ta ila, a hnu rei lo te in rawn siam thei leh thei ta ni. Ei tur pawh ei mumal lo chawr che zet zet hi an awm ve lo rul ah hian. Hei rul pawh i ramhnuaia wild a kan hmuh ngei ngei pawh ngaw hnuaia kan hmuh ngei ngei te pawh inlip mumal thei lo te hi an awm ve. Chutiang khawpa hrisel lo te chu an awm ve. Khang te kha chuan an tur insiam lehna ah khanin I harsatna eng emaw tak chu an tawh ve tho ka ring kei chuan. I hrisel tha takin a a insiam zung zung thin ang kha chuanin an theih ka ring lo. Tui inthat leh that lo te pawh pawimawh lutuk. Pawimawh khawp mai. An thisen lak thleng em a. Aw, rul phusin hian eng nge an ei thin a rawn ti ta a ni. Hei hi rul phusin hi vawi hnih chiah Mizoramah hmuh awl a ni a. Kan hmuhna hi lui dung a nih avangin uchang leh khatiang ang chi kha an ei turah ka ngai. Thil dang hi an ei vak ka ring lo, u chang te ih eng nge u chawk te pawh nia ran rannung teh deuh chi ho kha an ei mai turah ka ngai. Chuanin rul chaw ei dan leh nei tur chungchang tih hi zawhna kha tam thin khawp mai a ni a, nei tur hi bui thlak leh khawp mai a ih kan sawi zau nghal ang a, ih rul ngan te chu kan sawi angin rul dang ei chi an ni a. Rul dang kan han pe a, rul ngan chaw ei lai kan en chang in tia, rul ngan kha chaw kan han pe a, rul dang kan han pe a, mite khan ilo zil leh ang deuh reuh bawk sia, a buaithlak thin khawp mai a, ih amaherawhchu in ei tawn tur an ni a, khang te kha kan ti lo thei lo a, kan kawl rih te ngaihchin a awm thin si a, kan man hlim hianin kan va chhuah vek hman bik tawh lo a ni, ih kan chhuah thinna hi kan sawi tawh ang khan. An thianpa khan a sawi thiam khawp mai a, kan chhuah thin na te hi chu sawi mai ila in kal peih lo ang a ti in va kal tang peih lo ang. Nia aw ka rawn sawi belh leh lawk chuanin eh a chaw hi a buai thlak em tih chungchang hi rul hi an chawi lang vek lo a, a then chu rul vek rul dang vek ei chi te an lo nia, a then chu uchang lampang ei chi te an lo nia, a then thing lama awm chi te tikhanin A rul a zirin an nei duh chi leh an nei thei ang chi kha kan phak ang tawk tawkin kan ngaihtuah sak ve thin. Ka video hmasa kha kan sawi tawh a, tunah hianin i rul kawchhung awm dan hei tuna thlalak a inhmuh mek ang hi a ni ta a, i hei a nei ve vek a ni, i a pumpui hi sei em em a, hemi lung tih te thin tih zawng zawng te kha a nei vek a, chuan a kawchhung kha sei tak khan a awm a. Khatah khanin khamia leng chin tur rul dang ei chi nih chuan khamia leng chin tur te kha chu thlir thiam a, a thlalak hi en ila a fiah maiin ka hria. Chuanin helai a pawimawh leh khawp mai hei hi. Tiang lam zir tur hian engin nge inspire che u a ti a, kei chu keimah chuanin chutin ka va zir hran a ni lo, mahni tin thiante zarah kan inzir chho ni mai a, rul te pawh. Keimah rilru luahtu ber chu Het rul lam luh chilh tura min nawrtu ber chu Mizoramah rul chuk avanga kan thi fo mai te, ih rultu nei leh nei lo pawh hre hrang lem lo a kan man ngawt mai thin te, chu chuan thihna a thlen leh thin bawk si hi ka vei em em a ni. Khami ka zir chiang duh kha hmalakna dang ka nei zir a rul kha ka khawi thin ta a ni. Tu nei leh nei lo te pawh kan la hre mumal lo. Chuanin Professor HT te ho nen hian kan inhmelhriat chho a, Khang hun vel kha 2006 vel bawr chho a nia, 27 vel bawr atang ten kan inah an awm kal tan a khati khan ka rilru min nawr thlutu ber chu ru chuk avanga thihna thleng thin hi hriat loh avanga lo man thin te maw khang ho kha helam luh chilh tura min nawr thlutu ber chu ni a, ih ka rilru ah hian a lian em em thin tikhan theih tawp in ka ka bei ve a, ih thiante zarah. Hei mithiam tak tak an thiante zanah ti hianin mithiam ang deuh ka lo lang ve a nih hi. Inngaitlo ve ang te kha. Mahni ah enge ni ve kha lai kha. A nia, kei pawh tiang tho chu ka ni mai. I ka hlau over ve tho a, ka pa kha han sawi ta daih ila, a hlau lutuk chi nia, kut zungpui tiat pawh hmu se silai chuh nghal chi. E chu lai chuan kan sawi belh ve lawk, ka pa pawh kha rul hmuh dah chuan a awm dan a hre lo. Ti mai ang hei engtin nge kan ti ang? Ai kaih a ni chu. Aw ai kaih kan ti ang hei lang ber mai aw. A awm dan kha lo a chang chuan a ding khawng tawp tiang a ding khawng tawp ta ni rul hmuh khan maw chet ngaihna kha hre lo chutiang khawp chu ni. Mahrawh chu a boral hma te kha chuanin lunglei atang te pawn rul van kai te a rawn man haw a maw khatiang kha hei hlauhna te pawh hi i enge kan thil hlauh hi an nihna kan zu hriat chian zel chuanin Hlauh lohna ah min hruai lut thei a, chu chuan eng nge lo tuh kan tih chuan fimkhurna min pe ta a ni. Chu chu a pawimawh a, hriat zu hriat tumna kan neih ve hianin fimkhur leh zualna ah min kaihruai thei ta, min hruai lut thei ta a ni. Chulai chu pawimawh ka ti a, tawngpawng hlauh lutuk te, tawngpawng hlauh loh lutuk te hi i a mawl mang lutuk, a hlauhawm daih zawk. Rulngan te, Black Crate te tin eng emaw chang chuan a tul chinah chuan kan cheih lawp lawp chang te pawhin hmung a, amaherawh chu heng avang hian kan hlau lo e tih nan reng reng lo a, kei chu ka hlau dan hi la ngai reng a, ka chu ka hlau tulh tulh, ka hre chiang tulh tulh a, a tun a thawh dan te a hma mawl mang deuh deuh a ti mai ang, tunah kan fing tai tih nan lovin ih kan lo tawngpawng han paw vak ang chi te kha chu tunah phei chuan kan sim tulh tulh tawh zawk a, ah nia. Ka hlauh em avang khan hriat chian hi ka chak a, tin a chuk eng ani a tu hnathawh te tikhan hriat chian kan lo chak a, nichina Roma sawi ang chiah khan Professor HT hi a friendly lutuk a ti mai ang tikhanin hetah MZU a kan kal lai khanin kan department bul lawk khan awm thin ta a, chuan hunawlah museum ah te kan va leng a tikhan an thil dah te kan va en a, phur tak hian engkim in min lo hrilh thin a ni. Chuan khang khanin hei kan rilru khan tam tak kha thil kha a in tuh chho a ti mai teh ang. Ti khanin an kal chho an kal chho a, nungcha lampang chi leh a khatiang kha e keimahni tuina lampang zawng chu thuhran ni sela amah hian Professor HT a hianin tam tak chuan min inspire ve ka ti lo thei lo. Ani hi kumah chuan keini ai u daih a nia. Tunah pawh kan video ah te pawh thenkhat a tlem fawk a, u anga kan en ania, kan thianpa ania, kan pu ania, kan hotupa ania, kan nau a ni bawk a, kan nau a ni bawk a, a ni chu aw thenkhatin thlarau lama kan unaupa, thlarau lama kan nuam tih ang deuh hianin a a tuichilh em a, hetianga hemi a rul lampang pawh ni lem lo ti mai ang khang lai pawn. Phaia a zin pawn lehkhabu te min lo hawn sak a ti khan keimah bikah chuanin nia ani hian min inspire nasa khawp mai. Parawng a sawi ang deuh tho kha nia tet te atanga tui kha ka ni chuang lo a, hlau em em a tet lai phei chuan thingtlang kilkhawr tak tak a ka pa hna vanga insawn kual a khatianga thingtlang a seilian kha ka nia ih Thingtlangah te phei chuanin an hlau leh zual em em a rul hi eng nge scientific name eng nge Mizo hming tih kha pawimawh tawh lo a rul an hmuh chuan rul rul that ru that ru tih kha a ni ta. Ih khatiang ang tawng reng atanga seilian chho ka nih vang khanin ka hlau em em a rul hi tih pawh ka tet lai chhung zawng zawng khan chuan kan han zir sang deuh a hriat chian duhna keimah ka nei a bakah rul a nih vanga dinhmun chhe lutuk te hi A mak kha ka tia thah hrim hrim. Leilung an awm ve kha chuan tangkai nan nei tur a ni tiang zawng khanin ngaihdan kha ka nei a tikhan lehkhabu te ka lei chho a, ka in khat khatiang anga tanga rawn tui chho ang kha ka ni ta. Mi mi chukhlum te ka lo vei ve em em thin a, vanduaina tawk te ka khawngaih a, heti lama Engmah chu kan tih theih chu awm hauh lo a, mahse ih tiang ringawt tur hi chu ni lo, rul dinhmun, rul ah hang an inchan a nih chu, rul dinhmun hi hetiang ringawt tur hi chu a ni thei bik lo, enge ui te nen, ui te kan hmangaih a kan duat em em a, Pathian thil siam ve tho ania rul te pawh, tiang zawng khan ka rilru kha engtik hun lai khan nge ka hre ta lo, ka ti zawng khan a inher a, chuan hriat chian tum khan ka bei chho a. Ka pheikhawk leina tur zawng zawng te kha rul lehkhabu lei nan ka hmang zo vek zel a. Aw chu chu ka bul tanna ang a nih chu. Chuan hetia kan tih chhoh tak tak theihna hi kei pawh Sir HT a tho ania, ka u te nen a inkawm thin a. Delhi atanga ka rawn haw in ka room a ka mu mai mai lai hi lo ka rawh lep lep ah lo leng rawh a ti a, rul tuna awmna lep ah hianin min hruai a. Chuan a room ah min chhoh san daih a, kha ti lai khan tumah scholar an awm lo a, keimah in nilengin rul bulah khan ka awm a, nuam kha ka ti lutuk a. Chuan a tuk atang chuanin ih a pangngai angin pangngai means awmzia chu ih ih scholarship tlem te i chawl tho a, i chawl rih tho a, i college chawlh lai ni tho a, eng ih exam leh exam inkar chawlh lai vel kha a ni ta ih tiang anga hlawh tlem te nei tur chuan lo thawk ve ta che tia kha ta tang khan an ti chho leh zual ta a ni. A ropui hlawm thek thek khawp mai. A changin rulin a seh intia, a changin a chuk intia khawnge dik zawng te. Hmanah Mizo tawng lampanga hmachhuan deuh deuh te kha mi thenkhat kha ka rawn a ni. Rultu nei ho bikin hianin a chuk kan ti a, rultu nei ho bik hi chuanin a neitu rultu nei lo ho bik hi a seh tih khan ta keini pawh khan. Lawk ka la pawt chat lawk tah chuan kei chu an sawi leh inti hre deuhin an sawi dan phei chuan a chuk pawh ti lo tur a chu tih tur tih kha min hrilh dan a ni. A chuk hi inti fo tih hi A chu tih tur hi min ti fo a. Nia ka lai kha chu eng pawh ni ta se la, a chu tih te, a bu tih te pawh ni mai thei ka hre lo kha chu. Hei ni chuan a muah te pawh kan ti a a. I ka zawh in ka zawh pakhat ina chu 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 min chhan dan a ina chu ang chu keimah bik phei chuan rultu nei lo ho hianin min chuk ka ti ngai lo min seh hi ka ti deuh kher thin a. Chu chu kan ngaiah kan nei deuh. Tawn hi ziak lo dah. Mahni ah a nih ve na. Chu chu ka ngaihdan tho kei pawh. Rul chu hlum chu a dik lo ta. Awmzia chuan verb leh adverb ang a ni ta. Kan ti sual bik lo e, chuk kan ti nih pawn. A grammar ang zawng kha ti nga tih neuh neuh dawn chu maw a buaithlak a thihna thlen khan a pawi thui a ni mai. Rul humhalhna dan chungchang kha zawhna a awm nek nek a, rul chi thar hmuh chhuah tih te maw. Ang rul chanchin zirmi in nih vang leh in hna ber pakhat a nih vang hian Rul hi in humhalh mai mai a ni em? In rilru tak takin rul tihhlum zel hi in support em? A rawn ti ta. In, hetlai hian in hna ber a rawn tihna lai hi eng nge ni aw ka ti, kan hna ber a nihna lai chu hna atana kan in tuk chawp a ni. Mitena rul avanga harsatna an tawh hianin kan kal mai a ni. Tunlai chuanin Mizoramah pawh YouTube channel te a lo tam tawh a, keini channel te pawh kan siamna rei tawhin kan channel te upa ve nek tawh mahsela, I mi hriat hi hlawh lem lo a, phei chu ka video hmasa ho phei chu ka delete leh vek tawh a, ka ti ve nasa thin a mahsela ka publish lo ta. Sanghnih pakua vel tang kha ka bei chho daih tawh a ni youtube channel hi, tuna mi ngar ngar hi ka la ti chho ta, chunglai te subscriber te chu pahnih tlang kan nei ka tiang vel kha kan tih chhohna kha a rei ve tawh a ni. Tun hnuah ti hian youtube an rawn lar a an rawn ti ta. Chutah mi Mizo te pawh an lo fel em em mai tiin tun hnaiah kuminah kan kan channel te pawh Pathian zara a invawrh chho ve ta. Hei tunah te pawh kan kal velna tur hi kan subscriber te hian ih contribution te te tikhan eng nge an rawn min rawn thawh khawm pui thin a ni. Petrol man te a thil pek hrang hrang te pawh min rawn pe thin a ni. Khang te pawh kha Sawi lan nan kan hmang duh nih chu. Heta mi in rilru tak takin rul tih hlum in support em in hmun nghalh mai mai mi tih hi chu min inspire tu kan sawi tawh a, tunah pawh Michael a pawh Parong pawn sawi tawh chiang deuhin kha kha chu a nih loh zia chu tikhan kan hre tlang vekin a rinawm a, tah khanin enge sawi zui belh. Helai hi a pawimawh. Kan hmun nghalh hran pah chuang hei hian ka lawm. Kan sawi zing tawh viau hei hi. Sawi leh lawk nge. Aw, rul lovers a chuti kha ti min ti a ni e. Keini aiin India ram danpui hian a humhalh zawk. A humhalhtu chu anmahni a ni. Chuan a humhalhna kawngah hianin mipui kan lo him zawk nan kan phak ang tawkin tha kan lo chhuah ve mai a ni. Sawi belh leh kan sawi kan duh leh lawk chu helaiah hian maw a humhalh Chungchang kha tiang neuh neuh ah khanin India danpui pawhin a rawn humhalh rup rup a pawimawh zia hi an hre chiang a ni ni chuan amaherawh chu entina hetah pawh zawhna tam tak kha awm ta a ni a pawimawh zia leh an hlut zia hi maw a pawi an pawimawhna leh an hlutna hi ih kan kan hrethiam lo a ni a chhan chu Lei min, lei a rawn min ta a ni. Zan khat thil thuah thil tam tak a ti chhia a. I in te ti chhia a, nun, nun chan te an lo awm phei chuanin a rap thlak lutuk a ni. Mahse khatiang vut vut khanin thil kha a thleng thin si lo a. I rul te pawh that mang ta ila khati vut vut khan chhiatna kha a thleng dawn lo. I minute hnih khat lek thil tuiin thil kha a chhe vut vut dawn lo khawvel kalphung hi. Mahsela a chhe tawlh tulh dawn a, ngei ngei chiang sa a ni. Chulai chu kan chhut thiam phak lo avangin tangkai lo emaw, hlu ta lo viau emaw hi kan ti thin a, hei hi a pawi ka ti a. Chulai te chu kan sawi zau leh duh lawk a nih chu. India danin tha phal loh zing ami rulngan saphai emaw rul lo tha tawh avanga dan anga hrem tawh Mizoram chhungah an awm em? An awm chuan eng ang hremna nge an chungah lek kawh a nih? Hei hi pakhat kan sawi anga rulngan chungchang bikah hian aw dan anga hrem tihah hianin aw hrem chu an awm tawh a, jail tan tir hial tawk pawh an awm tawh a, amaherawhchu danpuina a lo zam ang em em a kha an pe lo a ni. A awmzia chuan Mizote chu hei inthenawm khawveng hnaivai mitmei inveng tawn inzah tawn ti mai ang kan lo ni ta. Chuvang chuanin danpuina hremna a tih ang em em kha chu an tuar lo. Amaherawhchu aw hrem chu an awm tawh ngei e. Rungan bik thah avang hian zel lo tang hial pawh an awm ve tawh e. Saphai ah pawhin an awm a, mahni lawkah pawh khanin an lo talh a, sa te in rep a kha pawh khan man dal dal a ni. Chuanin hman kuma reticulated python kha a story ah chuan kan eng nge ka nu a bei a chuti kha ti tih vel kha a ni ta. Amaherawh chu khang te pawh a lo dik loh avangin an va chhui chiang a, khang te pawh khan man ta hremna an chungah lek ko a ni. An pung zel an mang zel hei chu Kan sawi nual tawh a, rul chi thar hmuh chhuah theihna chance an awm em ang em le? Aw, lawm teh meuh mai. Tunah hianin bul kan ran ek ek chauh a nia. La dai dar tur ram kan la ang a, chuvang chuan rul chi thar pawh hi hmuh chhuah theihna chance a la awm em em ang tih kha kan rin dan leh kan beiseina a ni. Aw. Chuanin chinah khan ka sawi kai zuai a, khawvelah hian rul awm lo ta se nghawng a nei engem, enge nghawng ang tih kha in sawi leh zuai zuai teh ang. Kha khalai kha khan lo sawi ve lawk ang a, rul hi awm ta lo se enge nghawng ang tih kha hei ram thenkhat ah chuan rul nei lo hrim hrim kha an awm a ni. Khang kha chu hmakhawsang atanga nei tawh lo sa kha a ni ta, chuan a chhunga thil nung eh a pawh kha food chain a pawh kha a dik thlap a ni rul tel lo khan rul kha zuk dah ta ila a buai zawk tawh dawn a ni chuan i keini ram angah te rul lo awm tawh nasa angah hian rul awm lo ta thut that mang vek ta ila tih kha i example hrang hrang kan pe kual ang che anga Albert Einstein a khanin i khuai maw bees te hi an mang atanga Kum li hnuah mihring chu kan mang ve ang a ti a ni. Chutiang khawp chuan khuai te paw'n pawimawh a, pawimawhna kha kan hre em em lo pawh a ni maithei a, mahse pawimawh lutuk an ni thil thil nung te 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 tak te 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 ber te pawh hi chuan ka sawi tum taka ka luh hmain example pakhat ka pe leh lawk ang a, China ah kum zabi sawmpakuana daih ni tawh a nineteenth century ah khan Black Death an tia tah khanin ih an pul vak vak mai a ni mihring kha. A hri kha a rang em em mai leh nghal a, an thi zawih zawih a, i mumal taka an chhinchhiah chinah khanin mi mak ta duai 12 an thi ni. I China chauh ni lo, a hnu phei kha chuan i khualzin te khanin an pu dara te khan i chu chu an chhinchhiah chin a ni, mak ta duai 12 mihring thi tur chu ngaihtuah ta ula chuan khami natna hri kha ui leh zawh te atanga an kai a mawn tia mihring khan an that ta vak mai a ni ui leh mihringa kha mahse a rem thei lo a pun a pung zel a ni kha khami natna hri kha chuan a hnuah chuan sazu tanga an kai chhawn a ni tih kha an hre ta khami natna kha sazu khan an pu darh a sazu tanga mihringin a kai mihringin a kai khan hlauhawm em em a ni tih kha an hre ta chuan chuta kan her luh duhna chu rul pawimawhna kan sawi nasa em em tawh a i sazun ei nasa a ni an kaw tawp thlenga luh chhuah a thei tu an ni a, chuan awm lo ta se sazu ringawt pawh khan pung hluai dawn a ni i kha khanin natna tam tak kha a rawn keng tel dawn a, chuan hei mautam ka bula mite hi chuan an hre pha lo maithei a mautam mautam kum kum rapthlak zia hi tram a keng tel a ni a chhan chu sazun rawn pung vak a. Lo zau khat te pawh zan khat thil thu ah te i in hre lo ang maw an ei filh thawt thawt zel a ni. I khatiang khawp khanin a rap thlak a ni. Kan buh leh thlai thar chhuah tur zawng zawng te pawh kha a nghawng vek dawn a ni. Chu chu kawng tlem te a ka sawi duh a ni ta. Chuan chutanga kan her leh duh chu rul awm lo tura tih aiin kan tan an pawimawh si han tel lo chuan awm thei lo tluk kan ni a, cham a tlang a, natna hri a leng ang a, Pathian lo kal a hnai kuar te pawh zawlnei thenkhat chuanin an zawlnei an ti mai la, an ti mai thei a ni maw? Chuvangin rul awm lo tura hmalak ai chuan anti-venom lama hmalak a kha thil pawimawh tawp khawk a ni ta a ni. Covid 19 vawi leh khata do rem vek tum ai chuan Covid 19 nunpui dan, chenpui dan hi i thiam zawk ang u tih nen kha in reng. Engtikah mah vawi leh khata a reh dawn chuang lo. Pawimawh khawp mai khalai kha a. Tin, sazu hi chungchangah hianin sawi duh ka nei chu lei an hreuh ta vak vak a ni. Lei kha a kaw hrang hrangin an an hreuh kaw chek chuk a. Hei hianin lei min pawh hi a thlen tam. Tih hi ka sawi duh a ni chiang takin. Helai kan in piah vawk kan vulh helam saw lampanga vawk kan vulh thin lai khan kan vawk chaw chhumna han sazu khan kual hreuh chuk mai a ni. Chawngkawr kha tam thin a mahsela kan la hriat loh vangin kan that zel a ni chawngkawr kha maw ih ngaihhlutna chang kan la hre lo mahsela a kum leh ah chuanin fur ruah tui a rawn tla ruah a rawn sur tak tak mai chu khalai hmun kha a min ta hmak mai a nih chu. A hma zawng te chuan lei nghet tha pangai min hlauhawm miah lohna hmun a nia. Mahse kha avang khanin lei kha min tih kha chiang lutuk a ni. Sazu khan kual hreuh chuk a, rul hi an pawimawh ve em em a ni tih lai kha kan han sawi lang leh duh a. Chuanin helai hi nin awm deuh tih ka nei a, tawng mawi lo ni lo se. Rul vang in tih te leh tur nei lo ho mi thah mai mai tur ho te hi lei duh ula. A rawn ti a ni. Rul chu min an that lo deuh ang ka ring, tur nei lo ho bik hi. Rul hi min zawrh fo mai a, kan lei duh lo a ni. Kan lei theih pawh ni lo. Kan lei theih pawh ni lo, dan in a phal lo hrim hrim. Lei leh hral a kha dan in a phal lo hrim hrim. Chuvang chuan in inzawrh lo ang u. Thahnem an lo ngai ve a nih hi ti tawh mai a. In thahnem ngaihna lai hi chu kan hrethiam reng a. Amaherawh chu Rul min zawrh hi hma hretangin an awm tawh a. Lei min dil tawk lah bo lo maw? Lei min dil tawk te, kawl ve min dil te. A haw a haw min dil te pawh an awm. Khatiang kha an awm thin a. Helai i thahnem min ngaihpuina hi kan hrethiam reng. Khalai kha fiamthu deuh pahin midang han hrilh hriat zau nan kan rawn sawi zau a nih chu. Aw rul hi humhalh a nih chuan chukhlum a neiin zangna dawmna leh Chuk hliam a neiin enkawlna senso emaw hi ruahmanna a awm ve reng em tih kha sawi teh. Aw, hmanni, hmanni khan Snake Bite Management lama kan thiante an rawn zin a, chuan i Saipum a englo rul chuk hluma kha interview nei tur khian kan zu kal a, chuan kawngah te pawh khan kan sawi dun a, Mizoramah chuan kan claim thin asin rul chuk hi. Tih ka sawi khan mak hi a ti lutuk a, amah chu West Bengal Kolkata mi nia, chuan India hmun hrang hranga mi khan rawn kal teuh ta, an lo hre ngai miah lo a, Orissa an ti em kha aw khatah khanin ih rulin an ran vulh a chuk hlum khan an lo claim thei ve a, Orissa ni lo mai thei a, ka sawi sual mai thei mahse khawi emaw tak chu ni ih mihring a chuk ni lovin an ran vulh te a chuk hlum khan an claim ve thei thung a ni khatah khan, chuan chu chu ih. An ngaihdan tak berah chuan Wildlife Protection Act kan sawi tawh a, tahan clause hrang hrang kha in pe a, chuan sub clause hi state in an a ram dinhmun a zirin sub clause a nei thei ang tih kha a ni ta. Khatah khan Mizoram hianin an ziak tel ve an sub clause a siam a ni ang tih kha a ni ta. Anmahni ngaihdanah chuan ka lo hre thuk lutuk bik lo a, keipawh kha lamah kha chu a ni ang ka ti ve ringawt a, chuan mahse an claim thin a, tun hnaiah khanin scheme thar a rawn chhuak a, ih DFO kha pawimawh ta em em a ni, rul chuk claim dawnah kha chuanin a khami a division hnuaia rul chuk kha amana thuneitu sang lama claim chi leh claim tlak ih a recommend leh recommend loh ah khan a innghat em em tawh a, tunah chuan keini min zawt vak vak lo khan hetiang claim duh emaw khatiang ang hrechiang duh kan awm kha chuan DFO kutah khan a innghat thui tawh a ni tih kha kan sawi hawng phawt ang e. Khalai kha chu han sawi zui vak tur pawh awm loin ka hria tikhan a fel fai maiin ka hria tawh. Helaiah hianin helai hi tawite kan chhang a, mahni chu tlawng lui kamah kan kal laiin Kawngah lo inzial a ka hmu bawk si lo ka rap fuh teuh khawp mai te hei chu rul tuha nih hmel a, lo ti hlum ta pawh ni ila a pawi lo ang chu tiraw tih lai hi. Aw, keimahni tana hlauhawm ang chi, rultu nei leh rultu hlauhawm kan tih maw khatiang ho chi, mihring tana hlauhawm ang chi kha chu i in lo that a nih pawn a pawina a awm lo kan sawi fo thin kha amaherawh chu in thah thlalak te hei rul ka that chu tih kha tih tih a social media pho chhuah kha man thei in nih kha kha tih ngai loh tur kan ti mai a ni. Aw, mihring dinhmun hlauhawm taka mihring min dah thei tu nih kha chu tikhan ngawi rengin lo thir fihlim ve mai rawh u, pho chhuah pho chhuah kha a tul lo. I dan in a humhalh te an ni a, chuvang chuan thiam loh in chang lel thei. In thiar fihlim a nih pawn ngawi reng in thiar fihlim mai rawh u. Chu chu kan sawi fo a, kan sawi lang tam ngam si lo a, mi hi in dem phah lek lek thin in ka hria. Kan sawi dawk a, keini pawn kan thiar fihlim mai, ngawi reng in kan thiar fihlim mai, kan pho lang vek, kan pho lan te hi a rem lo. Khalai kha kan sawi lang leh zuai duh a. Chuan helai hi han sawi sak ta ula, Lui kal mite tana kawr leh kawr dung vela rul lo awm thei tur ang chi kha. A eng rul pawh an awm thei vek a, ti tak emah chuan a dawt a ni miah lo nia. Mahse, engkim kha a awm thei, rul ngan te pawh chawngkawr te pawh a awm thei vek a, mahse lui dung chen nana han hmang deuh chawt kha chu kan hriat tur nei zingah chuanin chawnglei hi tui tui hmun deuh a awm chi a nia rul nghawng sen nen chuan rul nghawng sen te phei chu lui lui angah hianin an awm tam lo leh zual a hemi kawr te ih ang chi angah hianin an awm tam a chawnglei leh rul nghawng sen kha eh rul tuha rul tuha aw rul tuha an tam bawk a. An awm thei vek a. Mahse a awm duh bik a chu chawng leh leh rungawng sen kha. Heta heta rawn zawhna hianin hnawng dep. Aw zan lama lui lui kal ho tan bik deuh khan a nih hmel a aw tuna Michael a sawi deuh ho kha a ni mai. Rulngan rulngan te pawh lui kawr lui dung velah hmuhna chance a awm nasa chu tui an in ve thin tho a maw khatiangah khan lo Mahse, khawsa deuh chawt an ni lo, tui an va in a, an inzawh chuan kal leh mai a khatiang kha a ni. A main ah chuan Chawnglei. Chawnglei kan tih kha. Tin, Rul Tuha hi chu chiang sa. Rul Tuha hi Rul ah hian an Pathian a ni ka ti a, chhan chu Pathian nena tehkhin theihna tur kawng khat a awm a. Pathian hi hmun tina awm, omnipresent a nia. Rul Tuha pawh hi awm lohna tak tak hi nei lo. Hmun tina awm. Aw, hmun tina awm. A dik leh thlap.